SNR Travels te chuan bung thar kaiin snrtravels.com tiin website kan buatsaih ta e. Kan kalphung ngai te bawk. Online website dangte aia tlawmin kan website ah hian engtik lai pawhin ticket booking i ti thei a. Website dangah chuan flight ticket man zat tarlan te a man dik tak ni lovin chu leh pawimawh hrang hrang te i tihfel hnuah Booking ti tura pawisa pek i han tum chiah khan ticket man a pung leh thin. Khatiang kalphung kha keini chuan tha ti lovin kan website a ticket man rawn lang te hi a pung ve tawh lo. Hnam dang website ni lo, Mizo website snrtravels dot com ah ngei hian man tlawm zawk siin ticket booking rawn ti ve rawh le, i tan kan awm reng e. Legislative, Executive leh Judiciary hi an awm a. Legislative kan han tih hi chuanin a dan siamtu lampang te ti mai teng aw khang tiang kha an nia awlsam ber dan chuan tichuan Executive a nih hi chuanin kha an dan siam a nihna ang taka lo hmangtu tin an traffic te pawh hmang ta ila traffic rules a awm a traffic dan a awm a khami dan kha an zawm em tih lo en a tin kan zawm ngei theihna tur atana hma lo la tu traffic police te pawh an awm ta chutiang bawk chuan hei police te ka theng khan crime hrang hrang laka hma la tu te an awm a chu chu executive tiin han sawi ta ila chiang mai awm e tichuan judiciary awm leh ta judiciary hi chu rorelna court kan tih te pawh hi ni mai awm e kha an dan siam te hmanga ro lo rel tu te kha judiciary te chu ni heng legislative executive leh judiciary te hi a hrang an ni a tu thuhnuaiah mah hianin an awm bik lo a entir nan hei tunah pawh hian kan react tur hi chawnpui venga thil thleng a ni a hemi chungchangah pawh hian tam tak chuan sawrkar sawrkar an ti a sawrkar court te pawh an ti a amaherawh chu court leh sawrkar hi sawi fin chi sawi pawl chi a ni lem lova court chu a hrang a judiciary lampang a awm a sawrkar chu legislative lampangah khan an awm ta a ni dan siamtu lampangah khan an awm ta chuvang chuan hei court tan hianin sawrkar hi hlauhna chhan tur a awm lova minister an ni emaw ah cabinet minister pawh ni sela hlauhna chhan tur hi pakhat man nei lo a chuvang chuanin mi tam tak hianin an la hriat pawlh nasa a court thleng mai a sorkar thuhnuai awm emaw kan ti tlat lai hi chu a tha lo hlein ka hria chu chu ka rawn sawi fiah hmasa ni ta sela tichuan hei tun tuma video kan hmuh hi kan react dawn lem lova hemi chungchanga thil awm thei ni te leh kan ngaihdan te pawh kan sawi ang a a tha nge hei hei video kan hmuh ang hianin ah chawnpui lampangah hianin khumi Ebenezer hospital maw ah khumi chhak deuh lawkah khuanin in pathum court ina order a pek ang a kalh sak an awm a ni chung te chu hei an inkawtah hian an awm a ah pawnah te pawh an riak niin ka hria a ka hriat sual loh chuan chen te chu ni an lainat awm khawp mai a hetah hianin thil thlen dan ti mai teng in hre tur ni chuan hei Vanlalpianga YouTube channel tih ah hianin a rawn dah details khawp mai a a concern parties te ngei a rawn kawm chhuak dap mai a video pawh a sei viau a ni tuna kan hmuh lai mek te hi a awm a te chu ni ta a ni an chhuah tir tak a te chu ni ta a ti hianin in kawt ah an thu thap mai a sawi tak ang khan an lainat awm viau mai a tichuanin an ni statement ah hi chuanin kum 2009 khan an awm tan tawh a kum 2014 ah revenue lampangah hemi hi LSC leh te pawh aniang khatiang ang khan document fel fai zawk chiang leh zawh zawk nei tur khanin PWD rem tihna tin revenue lampang te pawh hianin hetiang te chu PWD lampang nena buaina awm lem loh chuanin inta te pawh ni thei reng alawm tih khanin voice an lo nei nge mawni khatiang khanin thil a kal chho ta a ni a tichuan PWD lampang te nen pawh joint inspection an nei a maw joint inspection an nei a NOC te pawh no objection certificate te pawh an nei vek a ni no objection kan han tih hi chuan a awmzia berah chuanin engmah kan sawi bawi lovang he thilah hian tihna ang kha a ni mai ta chu chu PWD lampang atang pawha NOC nei thlap an ni a an insawi danin tichuan khami kha enge document pawimawh zawk document changtlung zawk nei tura revenue a han tih luah khan an han theh luah khan an document kha a inchiah rei ta vang vang viau mai a buai chho ta ni te pawn a hriat a ni tichuan hemi chungchangah hianin Caesar Zoliana son of Pa chhunga chhangte dawrpui Aizawla awm hianin hei tuna kan hmuh ang hian execution case a nia kum 2020 khanin case a file tihna a ni a chu chu kum 2020 a case a file hi tuna a inneitu te kan tih kha hei an ni hi kum 2009 atanga awm tan tawh a ni a an awm tan dan te pawh in hre duh anih chuanin in lo en mai dawn nia hemi channel hi Vanlalpianga channel hi en anga atang hian a chiang viauin ka hria tichuanin chumi hun te an kal deuh hnuah khan anmahni chenna ngei hi revenue a khami lehkha pawimawh tifel tura a han theh luah khanin sawi tak ang khan. A inchiah rei ta viau mai ni, an tum ang khan thil a kal ta reng reng lo mai a. Chutiang avang te chuan buaina hi rawn thleng chho ta ni te pawn a hriat a. Tichuanin hei hi kan sawi tak ang khan Caesar Zoliana a ni a, ram hi neitu ka ni rawn titu hi. Tichuanin tan kan en leng a, hei hi lo lang nawlh bawk a. LHR intih hian ka ram titu Zarzoliana Agri Officer hian Sum a ngah a, thil a ti thei viau a nih hmel khawp mai tih hi a rawn comment a, an inhre chiang viau turah chuan ngai ila engpawh ni se si Zarzoliana tih hi agriculture lampanga officer pakhat chu a nih hmel ta viau mai a ni. Engpawh ni se hei hi thil thlen theih dan te pawh niin ka hria a, hei chu both side te pawh ngaihthlak a ngaiin ka ring a, hei thil reng rengah issue a lo awm hianin pakhat chauh ngaihthlak hi chuanin thil hi an dik hmel thin khawp mai ti mai teng aw ni hi an dik lovang ka tihna ni hauh lova amaherawh chu thil hi a tawn tawn a ngaihthlak hi a ngai ve thin a chutah chuan ka pu te hi hemi in neitu in thum neitu te lampang hi an thiam lovang ka tihna a ni hauh lova amaherawh chu hman deuhah pawh buaina a rawn chhuak a Zuangtui lampangah PWD ram ah an awm a, an pha chuang lo va. Pawh ni se sorkar rama khan awm ngawt thin lai hi kei a fuh chiah lo em aw chu ka tia. A hnuah chuan ni e, eng eng emaw inremsiamna chu NOC te pawh an siam te chuan anmahni ramah kha chuan LSC te pawh an nei thei ngei mai a. Marawh chu a bul thutah khanin tiang anga PWD rama han awm ngawt lai te hi kei a huaisen thlak deuh em aw chu ka tia. Ram felfai sa ram Engmahina a tih buai loh ah te hian han awm thei lang chuan duhthusam chu nia marawh chu thil nih dan tur a ni vek tawh a tin kha kha tun issue ber hi ni tawh lem lova ah Zuangtui lampangah te pawh ni tho mai tiraw tikhanin ih kawng siamna khawl khu lutuk kha ah in a hnaih tih te pawh a awm a marawh chu a hnaih theihna chhan thenkhat te pawh kan sawi kha ah private zawkin a hetah sorkar a man va nek an va nek a a hnuah an LSC ah pawh lo chang leh pawh ni se kha khanin ih ram kha a inti. lang hnai vai thei ta viau mai a chuvang chuanin sorkar rama kan lo awm thin hi a fuh lo tiin kan comment hmasa phawt ang a tichuanin hei tunah hianin court order hei ti lai pawh screen ah hian kan hmu a an kawngka hian an tar an tar vang mai a maw tiang hianin hei tiang hian court order an tar a kan chhiar vek lo mai ang a hei tah hianin order sap tawng hrethiam tan chuanin hriatthiam loh tur em em phei chu awm chuang lo va engpawh ni sela tiang hianin court order ah an tar a an inkawtah hian tin an kalhsak bawk a ni engpawh ni se PWD ramah an awm tih vel kha chu ah ti lo thei seng chuan aw tih thu hla kha a ni ta amaherawh chu tunah chuan PWD ber te pawhin a ah NOC an pek thlap tawh PWD te nen pawha joint inspection an neihna thlap tawh a ni a hetah LSC tur te pawh nia nga. Revenue lampanga an lut a kha buai chuar chho ta nuaih lai hi eng nge a chhan ni ang tih hi ngaihtuah tham tak a ni ta a ni. Eng pawh ni se ka pu te hemi in neitute lampangina an statement hrang hrang te han ngaihthlakin a tirah an awm danah kha chu an awm dan lo ni sela PWD ramah an awm pawh lo ni sela kha kha chu hunin a liampui tawh a. Ta anmahni pawhin NOC in pe thlap tawh kha kha chu va sawi va sawi kha a tul tawh lem lova thil awm thei ni ta chu tiangah hian Corruption te pawh a inrawlh theihna lai hi awm thuk viau mai a. Entir nan, revenue a thawk hmelhriat te innei nih chuan revenue lampang hian advantage hi an nei tha ang reng viauin ka hria a. An ni ang ka tihna ni lovin, ram ruak a ni emaw, ram tlawm deuh a lei tur a ni emaw, ram chiang nial vak lo a neitu nihna maw kha mi authority pawh neitu chiang nial vak loa lo awm te an awm hianin an ni hi a hre chiang ber theitu tur an nia. Chungte chuanin hetah an duhsak zawng te an ni emaw, anmahni vua leh vang a ni emaw, anmahni chi leh kuang thian tha te tan khan an lo duhsak ve te pawh a ni thei a. Khatiang khan hei hi chutiang khatiang chuanin tih theih dan awm asin tih ang zawng te pawn tih theihna lai chin chu an nei viauin ka hria. Chhan chu revenue a thawk an ni a, a hre chiang ber tu tur te. an ni. Chutah chuanin corruption in rawlh theihna i awm tlatin ka hria ka tih chhan zawkah chuanin sum tam tham tak va eiruk lampang ka sawina ni lovin hemi a ram chungchangah te pawh hian a nia hei kum sanghnih leh pakua lo awm tawh hemi kum sanghnih leh sawmhnih a han ngaihtuah thar chauh lai hi ah thil thil mak ve tak chu a ni hrim hrim mai a tin ah ngaihven har vang vang viau mai mahni rama tiang anga in lo sa an nih si chuan maw tiang te kha a ni a engpawh ni se revenue lampangah hianin lehkha an lut chiah ah khan ah hei hi ah neih theih dan awm asin mahni ta leh theih dan awm asin tih ah ngaihdan te pawh a lo awm thei a ni a khami atang khanin hetah Pu Zarzoliana han tih maw khatiang te kha involvement lo awm chho thei kha a ni ta a ni a chhan chu a tira an awm dan. han ngaihtuah khan leh an document neih ang ang te han ngaihtuah khanin NOC te nei a joint inspection te pawh a nei thlap tawh hnua revenue lampanga an tang tlat lai hi thil mak tawp khawk chu niin ka hria. Chuvang chuanin hemi in neitute hemi ram neitute pawh hianin ah a party hming te maw a mihring hming a te khan hre chiang viauin ka hria. Chuvang chuan hei tunah te pawh tun hma hun te kha chu ni se ah thil ti thei te tan hi chuanin thil hi ah tih theih loh tak tak a awm lo an tih hun lai kha kan pel chho ta deuh a. Tunah hian a ni ang ni lovang tihna ni lovin thil awm thei ni ta chu revenue a an luh chiah khan a buai chho ta reng a. Tichuan chutah chuanin hemi ram hi a lo awm hmasa te atanga ah a lo awm hmasa te pawh hian a nih takah chuan eng lehkha nge nei ang ka hre lo VC pass tih vel te ang hi chu a valid lutuk tawh lo a tun ang lai chuan a valid tawk lo a ni ti mai teh ang aw. Chuvang chuan court rorelna ah chuan tuin nge ih document valid nei tha zawk tunge nei upa zawk tih te kha a pawimawh ta a ni hetah VC pass tih vel te kha chu lo dah tha ta ila khatiang te kha a ni a chuvang chuan court hi pawngpaw va dem vak tur pawh a ni lem lo court chuanin document base in thil a thlir a uluk takin rorel sual hlauh takin thil a ti a chuvang chuan hetah a document lo ti ching pen thei tu an awm a ni mai lo ang maw tih te pawh rilruah chuan a awm a document lo ti ching pen a khati ang a ih an ni ina LSC an neih theihna tur kawng lo dah la midang lo pek ang chi emaw pawh thleng thei a ni maw. Tunang lai chuan social media chak tawh a tiang hianin a rawn viral chho pawp pawp tawh mai thin si a, chuvang chuan hetah hianin hetah hianin hemi chungchang hian revenue lampang hi an pawimawh ta viau mai a ni. Revenue lampang hianin engtiangin nge he thil hi an lo handle a, chhan chu ka pute hianin NOC hemi PWD lampang atanga an nei thlap a nih si chuan thil mak tawp khawk chu a niin ka hria kei chuan ah no objection a ni a kan sawi buai lovang tih a a ram neitu an awmna ram neitu maw PWD tena engmah sawi buai kan nei lovang an tih na NOC an neih chunga khami revenue a a tawp lai tlat mai a kha thil mak tak chu a ni. An hmelhriat te duhsak nan hemi ram hi neih theih dan awm asin tiin an lo induhsak ve deuh nge nia nga ah hemi a inneitu te lampang zawk hi an dik lo ni ang a lo cheng te zawk in dik lo ni ang tih chu nakinah ah thu chiang zawk te ah kan la hre turah ngai ila revenue lampang ah an insawifiah lo emaw engmah voice an nei lo nih chuan an mualpho dawn viau a ni maw chu chu hemi chungchanga kan hmuh dan chu a ni a revenue a a lut a a buai chho ta nak lai hi tin hming dang a rawn lang ta nalh mai a kum sanghnih leh pakua atanga awm tawh kum sanghnih leh sawm pali a revenue a thil pawimawh te buaipui a document theh lut NOC an neih vek tawh hnu a theh lut hming dang lo lang nalh a chumi kuta a awm ta daih lai hi thil mak a ni a revenue lampang an insawifiah ngei ngei ngaiin ka hria.